hei tu nang lai mi tam takhian thlem na kan tong dorin ka hria hei ka hria chhuat thin chu khowela hian kan om chung hian sual na hi opreng do ni ti hi ka hria chuak ani chu sual hi rem don lo ti hi ka hria chiang lein ka hria to a achan chu hun sang sanga rong kanan bola in khuwa de po te ang huin sual na rem chuang lo ani chu ni ma sela chunga chuan hriat ngai ka ti em mai chu chung sual na te chuan lalpa laka karin omdon nge rin omdon lo ti kha fiatna atura tan sual kha lo ve zo kha lo nerak mai ni chu them na ten ei tur min pek na tura tan chu thil jok chu lalpan ka tamal somna lo chantir jok du lo ni chu lalpa chu fakin mo se mitam tak chuan enga tinge setan he min them rang enga tinge chak na te kan nei rang te kan tia ha tha kan ti thilin ma se chunga chuan lalpa chuan chung laka chuan karin omdon nge rin omdon lo ti zong in min lo thir ve ra khalo nia hei hian trum kha chu fia da wa kai ma lo thleng chu hei kan thian pa enge ni nupui ka nei do na ka thiana ka man kha ka zota enge nupui nang inei to a fa te pathum lai nei to a malakhania ani kha ka zota ta chuanin nupui nei ton hu hian enge midang mel tha ti te nula te hi enge mitala larangem enge amoy te hi engtin nge nangma engtin nge laulan bowem wem ti te kha zota chuta chuan mi shil chu ukite heng zong zong hi mo dikta ka sai chuan ala bau mi a leine ma te ma se ke pon ka chok ta ni chu ti yan hai nupui ka nei ve towa thali amoni vel kan nei ve towa ma ro chu he mi nu hian mei chia mel tha ka ti na te enge ni an ma ni ti tuai nal ti zong zong a bau mi lo ni ma se la kan nupui ta na karin nom na hian amma ka du zele kan nupui ka mangai je he shilling ka ria chu ni sual kan ti te poi dik ta ka sai chuan alo om ve te lalpa kan mangai zia lan na tur te ni sak na sang he khovela aron om zel don aron om bel zelang khoi khovel thian na sang zela chung laka chuan lalpa ka du lo zia kha alan na turatan chung thil chu ka tan khem na lo ni ma se ei tur min pe tu lo ni to zo kan don in chu hei kan thil clear dan he poi mo ka tila tu ka Israel fa te mo si hawa kanan raman voludon pokhan en thatu te votir pokhan mi som pani jing khan patni chon an thil clear dan kha dang tat chung mi te chu an tan chuan kan tan chuan so turan ni an ti ma se mi dang som te ho kha chuan in an thil muang khan an soi ma se ni chuan lalpa ne nang atangin an thliat mai ni chu an ni la ka chuan khawang la kan ni an ti chu kan tan chun thlem te har at ne thailo kan ti ma se an ni chuan lalpa nen chuan ho te i beng u kan ne ngeng yang kan tan chuan so turan yan ti tlat ni chu o thlem na kan ti zong te ka tan chuan mi dang te so ka pek na tura ta na ni lalpan ke ma mi pastir masak so chuan midang tatan ei tur ka pek na tur tan lalpan mang zel ti lai kha voine hian hria ila ka duwa lalpan mi tam tak nuna mala som thena tur tan chu khang khem te kha nangma kal tangin lo ne phot